Tundrum chu America's Next Top Model show a tiltheng Maksak zual somte KHAWVEL thungangu o a omzia chu America's Next Top Model contestant te thil ti zinga adang dai ber le sia jeng hlo ber te kan endon ti na ni chu a phur omser sur khop mai somna changin chan dei tiang somna fashion sang. Take a look up there. America's Next Top Model show a inland tur te hian until don hian a harsa don ti an sia a ma se sang hlau chi ini chuan he competition a kher hi chuan itel ve du kher lo mai thayani ani contestant pakhat chuan ka hlau tak zetani ka sang em chungin maktakin sang hi ka hlau tat thosi a ti ina soi he show cycle 15 na a model te chu designer mingthang Diane von Furstenbach core design an hadon ti an sia chuan an phur tlang hle a ma se khoyangi anin show don ti an siat meu chuan an phur na chu mu thayin ataniam ngal roi mai in chong li sang chunga runway lang tlang veka chuan an walk don ani a en tu te chuan an thom no hak te chu an mu chiang thei don lo mai ni lovin model te chuan an kal na chu an hlau em bokani li sipo in ka hlau zia kha ka thi donem kalang na lem ti te ka ngai to kwal man vek ati hialani pakwana my mom jail America's Next Top Model show in season somni pakhat na athen meu chuan in elna tur ngai to konga producer te them thiam angai ta hle a engtin nge anlati ngai reng lap angin runway challenge an siam thayang ti dang kong khat chu fashion kalsan pum hlum thaka runway an model te my mom jail ang maya sri dang dai tak mai nen chawakal tir chu ani cycle 21 tir lama hetiang thil an ti dan ngai to chuan model chen khaten an she em kha thil mak ani shan lawa ruak deuh tho in mi zong mu thei turin an kal kwal miau kha ania Geomart Digital Chan Mari Aizola electronics product chi shang TV washing machine fridge air conditioner mobile phones le adangte phairam red discount price in brand tak le model shang kan kol renge iPhone OnePlus Poco mobiles le adangte model shang kan neya Sony Samsung LG IFB home appliances kan nei reng boke Geomart Digital Chan Mari Aizol budget na mombati chip chuan cycle 16 na model mai chetlem te la omten Morocco lam an pan khan runway anin elna tur khan a thong tak zeta he anin elna a hian Morocco tol chung design thom no in Berlin mombati alai omna tray chip chuan chungin an wakani chu an zawain an tluan pui vek lawang ti chu in lo hisap thiam hlom mayang model te chuan fashion aya kang mai chuak jok tur lo veng tu anom hi hlom om anti mel hlom hle ani I'm walking downstairs and I trip on my skirt. Balance apoimo ti chu kan sia a ma se hei hi chu a uchuak ma ve de chu ani I don't really have like the hip movement, so I just kind of try to maybe do the wave. Pasari na mittuam engtingi runway chatak an che tang ti vel zirtina an don no in model ti chuan designer lar tak Jeremy Scott thom no an hadon ti an she chuaka chu ringot po chu azam om tok to te lul nen an mit tuam phoi chungin an thom no te chu an hadon ani chu probably for the first time in this competition hei hi anun ron thak anga in nga yemo dangdai in ti ni po in ring so lawang chu mai po chu alani lo contestant te chu heron wise wa hian an zinga pakhat chu atla don ti shil ani le ngal hemikara photoshoot po hi an nei ve thei don lo bokani amai ro chu hemitum hian an lo zirlok to wangin an mit tuam vek ma se mol phau taka tu swale ro an om lo hlawani parukna thilmum puar chunga achang chuan America's Next Top Model showa in elna te hian engwange ti zo na min nei ti chin cycle 16 na episode pakhata chuan model te chu in elna maksak taka anin eltira And then they're like, oh, and then we're gonna put you in this big ass plastic ball. Designer thiam tak Alexander Wanga design anin beldon ti an shat khan model te chu atira chuan an phur viau po ani mai thei ma se tui chunga plastic bubble chunga an kaldon ti an shat chuan an hupur ve viau nge yang le mei che pakhat mai po ni lo engi mozatin kalngil chu harsa an ti hle a
an tu sual nok mai bok an thei top chu chwa vek ma sela kan lo khonga ivelo thei lo chu ani pangana me alken cycle 16 phena hian engthil chi ange om chu kan shelawa he season a hian in elna maksak tak dang a om le tlat mai You on fire tonight? Actually on fire. he episode a hian Jeffrey Mac design an ha a atilang sar turin runway maksak tak maya an kalkwalani chu mai po chu alani lo model te chuan an uak ma in an kut chu an hal al alangai zui bok an wak chung zonga an kuta mai al om chungin an kalkwal ti na ni chu As soon as I lit my hands on fire, I was like the queen of fire or something. he thil hi engwang chi atingi an ni runway show taka he tianga kal to model hi anom rengem kan chengai don lo I'm ni hian scared waiting for the cue backstage to go, and then I go and I'm trying to light myself on fire. Palina treadmill at work he zet hi chu apui khopang le in elna renga mei che pakhat tal atluk chuan fashion show hmuhnawm dangdai tak ani to shima cycle 15 na chuan model te chu hager ledger design korfolian tak le tight box si hachungin treadmill ang maya runway tol thei chi chunga kaltiran ni a Girl, fashion is a risk. treadmill sei chi chunga an kalai hian model pakhat mai po ni lo an tunuala amak po kan ti shan om love I guess I started to overthink it. judge te hian enge thleng tur an ngai reng ni model lam kai noi renga endik na atan chuan adang dai de uma ma chu ani in lama treadmill na yemo gym kal chin te kha chuan arukin lo ti chin ve ma te u in nui asa ve viawang pathumna pendulum in then kara runway challenge kal turin Super Mario game a ang viawani chuan in ngai to anon le idu mai thayani With perfect timing. If not, you just may get locked. cycle 14 na chuan model te chu silinga tanga in khai pendulum in then karakal turati ania pendulum in awak fu lo nan ankal hun tur an chu thiam angai hle don ani a hlo om fuang atang chu model pakhat Alexandra Pei chu he challenge hian voi ni atlu nge a pendulum omna po athen ma in stepa voi khat atlu phota avoi ni nan pendulum pakhatil runway atangin avothale tok bokani Patni na runway lek thei engwangin nge heng nula te hi phekhok sang uchuak tak bun chungin tuichunga an kaltir kher le cycle 7 a khan model te chu tuichunga thingphel pha insoi char chunga kaltir ania eng ang po in pen film khurma sela an kalna chu a insoin alek thei tho ti alang rengani chuta carry di phei chuan wardrobe malfunction ala tong zuya thingpha phei insoi chunga thataka akal lai chuan anute alo lang zewani chu ejina phei chu atluwa tuya chuan atla a chumi kar chuan ati chhezwal pani na achan pha ta ani a hmuhnawm ber le atop na ber tur kan soima in Milarte news si ilaw la subscribe velo palani chuan subscribe ti kha lo met veke uphotla video hmuhnawm tak dang tenen kanin mule zel don nia pakhatna achuk thazonga uak top 16 na antel ti anchiat nu loka model te chu chanchin lom om lutuk lavin alo muak tlat mai le an challenge voi khatna atan vertical runway ya an uak don ani chu enge vertical runway chu ti in lawin zot manem vertical runway omzia chu insang tak panga anwak thadon ti na ani berang chu aden rem viawang le model te hian phekhok sang an bun alangai zui bok fashion atan chuan engpo kan huam ani lom ni kha an chuk thak lai hian lauwangi nemo an chunga thil engpo thleng sela leilam an then thak vele an chuk laia an thlun na shrui chu phel sakin runway pa nga ya engma thleng lo anga an wak alangai zui bokani avahan ha thak lom tak em thodep de pin kan en hlomin ka ring Mizorama kan fashion designer lar tak escape eng moyete tluangpui marle midang tangten hetiang deuh hian an fashion event sa runway challenge hi siam ve ta se amuna ngei en ve ringem ena chak om den thak hian ka ringa
in ngai dang ka she cha khle mai comment na lo soi ve nge te o